Wrestling Entertainment WWE hi kumsom sari zetani to a wrestler tam takin ming than na choi thei lo an lo chuaka chu tianga ming thang te chu world champion te an ni a then phei chu an champion non on ani WWE star zinga kan mu phak chin te hi chuan an ei khop hi an lo chianga an ming po alar viawa ma se tam tak hi chu champion te lem lo war lar ve em an in wala chung zinga chuan legend tia soi thei an ming dai to ngai lo tu champion mang si lo te po an oma tu chunga hian chu tiang mi panga chu kan soi don ani pakhat na Dusty Rhodes no pan mel tak baby face an ti thin Dusty Rhodes hian kum sang kha zakwa somriat pakwa khan WWE alu chila hemi ma hian NWA World Heavyweight Champion ania WWE hian The Nature Boy an ti mai Ric Flair nen anin holea wrestling ngai na tu an hun lai she pha ti ta na thei ngil thei to lo khopin anin be hiala Rhodes si WWE legend ni phahial ma se WWE huanga hian enga ma a champion lova a chol thleng khan eng belt ma a hreng lo ani kan hre kher lo mai theya Dusty hi WWE superstar pani Goldust le Cody Rhodes te pa ani pani na Jerry the King Lawler hi hun lai hre palo tan po WWE ngai na tu tan chuan hriat lo thei lo ani sangha zakwa somkwa chho khan WWE fans te zinga lar berpol ania wrestler ani mai baka WWE commentator ani boka USWA noya Unified World Heavyweight Championship title voisom ni le pasari lai ala AWA Southern Heavyweight Championship a phechuan voisom nga pakhat lai title la in record alan renga ma se WWE a chuan eng title ma lamia lovin a pension truck ani pathumna junkie dog anin beima a ring chunga alam kol vel wangin alar hlea kumsang kha zakwa somriat chho khan JYD ti a hriat lar hian Mid South North American Championships Wrestling a title engemozat ala a WWE alu nuwa po star lar berzinga atel chawa ma se kumli zet WWE a tel nuwa po title ala tamia lo ani palina Lex Luger WCW le National Wrestling Alliance lama world title US title le tag team title engemozat alak nuwa WWE alu chila asa atha a apian amoy emawangin mitam tak staron ania ma se WWE huang chunga chuan alar viau ti bak chu ani po hian lo chu anei lem lova sumle pai chu a lo tamma na title ero lamia lovin a chol ve tho ani pangana Jake the Snake Roberts hi Mizoram Wrestling kan entir lama rule ne ya kan ti thin kha ania WWE legend zingami WWE title lamia lo ani ve bok mi somthum telna Royal Rumble telin champion na chance anaya chubaka chuan Randy Savage nen Intercontinental title anin chu boka henga te hian a chaklo ve a WWE title lalovin a chol ani